Pathianin kan crusade min kaihruaiin zanin phei chu hei thutna te pawh kan tawt lek lek a, a lawmawm hle a, tlar hmaah hianin thutna a la awm a, eng emaw rawn kal an awm pawhin lo kawhhmuh mai ni ta se langin an zawng buai deuh thinin ka hria a. Tun hunah hian thuchah pawimawh tak mai puan chhuah ka tum a. A danga pawimawh lo tihna ni lovin, a lai kan tan mai ni lovin Pathian ni a ni a, Pathian nia kan inkhawm hun hnuhnung ber tur a ni a. Lalpan rem a tih chuan Pathian ni leh lamah chuan kan inthen te pawh ngai tawh dawn a. Kum nga kal ta vel atang khan niin ka hria a. Ka mutui em em hi min rawn kai tho thut sela, Hey, Ngura, Ngura! Khawvelah vawi khat chiah thu i sawi tawh dawn a, i duh ber sawi la a bak sawina hun i nei tawh lo ang. Min rawn ti thut se, khawiah pawh, eng hunah pawh Inngaihtuah ba buai ngai miah lova sawi tur Pathian hian ka rilruah hian a dah vein ka hria a. Chu chu zaninah hian sawi ka tum a ni. Thenkhat chuan media kaltlang te pawhin in lo ngaithla tawh mai thei a, ka sawi ning lova tin ka sawi zak lo bawk a, tin keimah hian ngaihnawm ka ti reng bawk a. Tin, ka thuchah hnuhnung ber hi ni sela ka duh reng bawk a ni. Chuvangin zaninah hian Lal Isua pawimawh zia sawi kan tum ang a, kan inghahna tur Pathian thu chanchin tha Mathaia ziaka mi hmun hnihah kan ngaithla ang a. A hmasa zawkah bung 16, chang 13 atangin kan ngaithla ang a, bung 22, chang 41 li hnih kan ngaithla leh ang. Mathaia bung 16, chang 13 atangin i lo ngaithla ang u. Tin, Isua chu Filipa, Kaisari bial chu a lo thlen chuan a zirtirte hnenah, Miten mihring fapa hi tunge a ni an tih? tiin a zawt a. Tin, anni chuan, Thenkhatin Baptistu Johana a ni, an ti a, thenkhatin Eliza a ni, an ti. Thenkhatin Jeremia emaw, Zawlneitua emaw a ni, an ti, an ti a. Ani chuan an hnenah, A ni leh nangnin tunge a ni mi tih? a ti a. Tin, Simon Peteran Krista, Pathian nung Fapa chu i ni, a ti a, a chhang a. Bung 22, chang 42, li khat leh li hnih i ngaihthlak chhunzawm leh ang. Tin, Farisaite chu an inkhawm lai chuan Isua'n anmahni chu thu a zawt a, Krista chu engtin nge in ngaih? Tu fapa nge ni? a ti a. Anni chuan a hnenah, Davida fapa, an ti a. Lalpan a thu thianghlim kan chhiar te, kan za tan a tharin mal min sawmsak leh rawh se. Ka Bible chang chhiar lai khan kut zungtang entin emaw ka rawn tia, thenkhat chuan in lo notice mai thei a. Chhan a awm a. Lal Isua thusawi tawi te kan chhiar ah khan zawhna tum thuhmun vawi thum a rawn lang a, chu chu, Miten mihring fapa hi tunge ni? an ti. A ni leh nangnin tunge a ni? mi ti. Krista chu engtin nge in ngaih? tih kha Khami pathum kha Lal Isua'n a zawt zawhna a siam mawlh mawlh mai a ni chang tawi te ah khan. A dangah pawh hetiang hi a awm nual ang. Chuvangin zaninah hian heng Bible chang kan Lal Isua thusawi khaikhawm hian a tum kha pakhatah kan bawr khawm ang a, thupuiah ka rawn thlang dawn a, chu chu Lal Isua Krista hi engtin nge i ngaih tih hi chhan ngei ngei turin zaninah hian thupui atan ka rawn thlang a ni. Nakinah tawngtaina kan hmang anga tunah hian kan sei zui nghal mawlh mawlh mai dawn a ni. Zaninah hian he thu hi. Khawvela zawhna pawimawh ber a nia. A sawitu chhan atana pawimawh ber a nia, Pastor tan, Kohhran hruaitu tan tin misual ber tan pawh a zawhna chhan tur pawimawh ber a nia. Kan sawi uar teh ang, Kristian te tan chauha zawhna a ni lo. Tin, hnam dang sakhaw bia dang bia zawng zawng te tan pawh a zawhna pawimawh ber tur hi zaninah hian ka rawn sawi a ni. Ka uluk hle mai a, tawite fiah tak, fel taka sawi thiam te hi ka chak a, amaherawh chu ka thiam ang emaw? Pathian thu thu ni se langin Zaninah hian unaute u ti hian ka ngaihtuah thin. Bible-ah chuan tan chhan tur chu ka hre chiah lo na a, Pathian khawngaihna a zarah ti hian rawng te ka bawl ve a, a chanchin tha te ka puang ve a hmun hrang hrangah. A chang chuan engmah ni lo rawngbawltu te tak te hi a min han interview a, min han zawt a, Pu Ngur, sermon hi vawiin zang ngei sawi tawh ang te hi min ti a. Mahse ka ngaihtuah ka ngaihtuah thin a, khang zawhna kha an hriat chak chuan a pawi ka ti chuang lo. Van khawpuia ka han thlen chhoh hunah khian Vantirhkoh ten min lo dawngsawng ve turah kan ngai a, kawngkhar mawi ka thlen hunah khian zawhna min lo zawh hmasak ber tur nia ka rin chu Ngura i dam lai khan Lal Isua chanchin tha kha i puang ve thin a, vawi engzat nge, engtin nge i puan thin tih hi min zawh ka ring lo va, min zawt a nih pawhin a hnuhnung lamah a nih ka ring a, min lo zawh hmasak ber tur chu khawvel mamawh chhanna tur atana vanin a neih hlu ber, khawvel tana a rawn pek, i tana a rawn pek kha eng ang tiatin nge i lo ngaih tih hi, engtin nge i lo dawnsawn tih hi. Zawhna ka dawn hmasak ber tur niin ka ring a, ka chhang chak em em tawh a ni. Unaute zaninah hian tunge i nih tih zawhna te hi Bible ah hian a awm lo. Thenkhat chu kan insit a ni maithei, pawi ti reng reng suh. Mi kan phak lo avang te hian pawi ti reng reng suh. Tunge i nih tih hi Bible hian zawhna pawimawh ah a dah lo avangin khawiah mah a awm lo. Pawisa engzan ngei neih i re thei em, i hausa em tih te min zawt se chhanna a inang lo. Thenkhatin a vaibel chhe tel maw, a billion tluk leh ding awn an sawi laiin ngawi teh tunah hian cheng thum kha ka la khin ka hria. Chhan a hrehawm lutuk then tan amaherawh chu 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 e a lo tlem deuh a nih pawhin a pawi reng reng lo. A chhan chu Bible in chu chu zawhna pawimawhah hian a dah ngai lo. Kan sawi zel teh ang. Thalai khawvel a ni bawk a, eng ang hmel hmel nge i put? Han ti thut sila maw thenkhat tan chuan chhan a va hrehawm dawn em? Thenkhat tlema hmel tha deuh kha chu nia hei a hming in ti hi ka ni ve a, engtiang in selfie nghal ang a. Amaherawh chu keini ang duan tan chuan e engmah Lalpa chhuan tur ka nei lo, thim in lei tuam laiin khan ka piang ve a hei. A van hrehawm em? Amaherawh chu Bible ba hian e hmel te hi a pawimawh tih hi a sawi lo reng reng a, chuvang chuan confi deuh hian thu ka sawi ve mai ni. Hrih tha hi ka inti ngai lo. Tin, kan hawi vel hian uang lo tur tak tak hmel ka hmu ve tho che u. Lo haw miah lo ula, ka rawn en bik che chuan in lo huang tih ka hlau bawk sia, ceiling enin kan sawi ange, en bik ka neih chuan a buai thlak ang. Han en reng reng pawh a tawngtai pui ngai ve ngawih ngawih hmel, zaninah hian in awm ve tho. Amaherawh chu zaninah hian Hallelujah kan pek theihna chu maw hmel lam Bible hian a buaipui ngai lo reng reng. Kut ke kim lo kan ni nge, eng nge kha lam kha maw, van duai nia inhria te kha in lo awm palh ange. Bible hian a ngaih pawimawh ber compulsory subject a ni lo hrim hrim khang kha. Khawvel dam chhung te chuan le a nuam deuh mahna le hmelthat deuh te chu. Amaherawh chu Bible hian kha kha a ngaih pawimawh ber a ni lova, chuvang chuan kan chhiat kan that thi tin kan that pawh kha Bible in a ngaih pawimawh ber a ni lo vangin chapo pui tur hi a ni lo reng reng. Eng degree ngei neih te hi rawn ti se langin khawvelah hian a then chu kan buai ngawt ang maw? Thenkhat chuan doctorate degree ka nei hei a hmingin PH pawn ti lo PHD ka ti ve hei hming master degree double ka nei ve a an ti anga thenkhat chu ngawi teh hmanah khan lawr kha ka pass ve ta em aw pawl thum kha ka zir a. Kan inang dawn lo va, chuvang chuan kha kha Bible hian tehfungah hian a hmang ngai lo reng reng. Thiam fin. Zirsan te hi maw a pawimawh lutuk tho amaherawhchu thil pawimawh berah Bible hian a ngai lo reng reng. Ka sawi zel dawn, kan sawi zel teh ang. Thlarau thil pek engei dawn, Kohhranah engei chan vo tih te hi min zawt ngai lo reng reng. Hei lai hian Kohhran hrang hrang kan awm a, a sawina hun tak te pawh niin ka hria, Mizoramah pawh ka sawi nasa a ni, Kohhran malah pawh ka sawi tho a, eng Kohhran nge i nih tih te hi Bible hian min zawt ngai lo reng reng. Inti Presbyterian viau te, inti Methodist viau te, inti UPC viau te, inti EKK viau te, inti Wesleyan viau te, inti pawl lo pawl viau te, inti pawl lo pawl ti lo pawl lo pawl viau te, inti zero viau te kha a tulna a awm lo reng reng. Chu chu Bible ah hian vawi khat mah min zawt lo. Chhiar mah ro Genesis to thupuanah hian in hmu zo reng reng lo vang. Chu mai ni lovin eng thlarau thil peng ngei dawn tih te hi a harhna lo thlen te hian kan buaipui mah mah te hian ka hria a. Thlarau thil pek dawn te a hlu lutuk indawng a nih chuan ka lawmpui em em che u, thuhril theihna te, zaithiamna te, tin enge nih lamna te tikhan kan dawng a. A nihna takah chuan Pathian hian kan mizia ang a zil zel hian min pawl ni te hian tun hnuah hi chuan kan hre deuh rawh va. A chhan chu tawng thei lo speaker tha tak te hi an vang lutuk. Khati zawng khan Pathian in a ko ngai lo. Chuan kan ni awm tawk hian min ko va, chuvang hi lam chi te hi an awm a. Chuvang chuan lam ve lo kha i hmuh hniam em em tur a ni miah lo tih te hi ka ngaihtuah a, thusawi ve lo te kha zu hmuh hniam tur a ni lo a, keini ai main an lo ring tha phian mai thei. Bible hian kha kha a ngaih pawimawh a ni lo va, chuvang chuan intih lam riau te hi awm hi maw? Pathian fak tur nih lai lam ve lo ho look down riau a lam te hi awm a nia. Khang te kha a tulna awm reng reng lo. Talent a inang lo va, thenkhat lam mi an awm a tiro. Hlim deuh hlek a, mute lei hrut a ti dalh dalh the an awm laiin hlim hlim vawr tawp ah pawh char tin tun ang tlat an awm maw? Mizia inang lo. Tin, thianten mittui nen testimony an sawi laia lo men ve chiam chiam pawh kha a tul lo. Mihring kan inang lova, a chhan chu mahni nu te thih pawh a hul tlat up up ti ringawt tap thei reng reng lo an awm. Chutih lai chuan thenawmte hmelhriat te chhunga chhung leh thawng an chah pawh a tap chiam thei an awm. Mihring kan inang lo. Tuar tuar dan meter kha awm ta se langin a tuar a tuar bik a tuar lo tih kha a ni chuang lo a, chhungril lam thinlung lam a nia. Chuvang chuan zaninah hian Bible phei chuan thlarau teh kherin a pe lo te ti hial zawk a, kan in nge ni englo lutuk, kan in teh nasa lutuk a, mi chan ang chan ve kan tum a, mi chan a chang lo te kan in ve hetiang te kha a tulna awm lo a, a pawimawh ber kha a ni lo a ni. A chhan chu kan mihring dan a zir kha a nia. Kan inang lo em alawm. Chuvang chuan kan Bible hian kha kha a ngaih pawimawh ber kha a lo ni lo te pawh hi a awm ka tia. Aizawl ain lo kal hunah chaw e sawm theuh cheu ka duh a, pawisa pawh nei lo nei teh reng ni lama erawh chu huphurh deuh ka nei chu eng chawhmeh nge ka siam ang tih kha. Tunah hian in vain ruai theh sak dawn cheu ila ka buaina ber tur chu a helai chaw a ni lo a, hmun dangah pawh tunlai chuan mihring hi kan inang lo lutuk tawh a maw? Ka buaina ber tur chu eng chawhmeh nge ka siam ang tih kha a ni. Helai rual u deuh hi chuan kei chu ke pali nei hi ka ti meuh lo va. An tih laiin kha laia tlangval fit deuh kha chu e kei chu dawhkan tih loh chu ke pali chu ka ei vek. Ke pali awm lo ang tih hlau ngawih ngawih kha an awm ang a. Chuan a thenin helaiah ching it duh deuh an awm laiin it hlawl lo an awm ang a. Tin nula intinalh duh deuh phei kha chu nge ni sa ei lo hrim hrim te pawh kha an awm hei kei chu a hmingin veg ka nia. A theih hram chuan artui kan awm thei se ti leh lawi ang a. Aw. Chuan thenkhat uih ti thei miah lo an awm laiin uih tel lova ti thei miah lo kei chu uih hi ka dam chhan a ni ti ni mai awm kha an awm bawk ang a. Han ka sawi tum chu mihring kan in an lo vang khan kan chawhmeh duh te hi a inang lo reng reng maw a inang vek lo reng reng chu chu mihring hrang hrang kan nih vang a nia amaherawh chu kan sawi lut tawh ang e aw ka peh hel a kan nui te pawh za a Ka sawi duh hi sawi lan ser ka duh vangin kan ti kual vel a nih kha. Ka sawi tum chu chawhmeh hrang hrang duh zawng in ang lo vek ni mah ila, in lungrual thap na kan nei a, chu chu eng nge kan tih chuan chaw aw chaw maw chaw ah erawh chuan kan lungrual vek. Chawhmeh ah chuan kan lungrual lo nih pawhin chaw in min khaikhawm vek chuvang chuan chaw ei ah kan insawm thin. A hmeh lam kha chu ni e thil hran a ni. Chuvangin Lali chuan kei hi van atanga chhang nung lo chhuk chu ka ni a tih te kha Palestinian ho tan chuan an context ah chuan a chiang lutuk a a chhan chu an chawpui ber kha chhang a nia. Heng te hi Bible hi kei chuan duh duh ka duhthusam ber chuan lehlin thar hi ka duh a helai tak hi bik hi chu A chhan chu kan chawpui ber hi chhang a ni tlat lo va, Mizoram lamah phei khu chuan maw nangni chu in ti thei phian mai thei a. A chhan chu kan chaw chaw kan ei loh chuanin i i a kim lovin kan hre tlat. Chhang per sawm vel a ei nghek tawh hnuah pawh e chaw ka chak lo dawn deuh tlat mai a la ti chauh. Chaw kha la duh tlat. Kha kha chhang hi a Mizo rilruah chuan a lem deuh hlek em aw ka ti a. Amaherawh chu Mizo context in hei hi i letling ta ila, I am the bread of life a tih hi, ti hian kei chuan ka letling ang, kei hi van atanga chaw tlang lo chhuk chu ka ni. Han a chiang em? Aizawl nu tana a chian ber dan phei chu tunah khuan Arham bag hi a lar khawp a, hei buhfai hu nge ni kan lei deuh ber a nia. Tunah hei letlin sak dan ka duh ber chu kei hi van atanga Arham lo chhuk chu ka ni maw? Kha kha Lal Isuan a sawi tum hi a nia, chawhmeh leh thil chi hrang hrangah kha chuan kan lungrual ngai lo. Amaherawhchu kei hi khawvel damna tur, khawvel chaw, khawvel mamawh chhanna tur atana van atanga chhang lo chhuk, chaw lo chhuk chu ka ni a ti a kha. Thil dang zawng zawng hmel that leh that lo, maw eng tribal nih leh nih lo, maw Mizo leh Chinese nih leh nih lo, leh eng kohhran leh hrang hrang nih leh nih loh zawng zawng leh thlarau thil pek hrang hrang dawn leh dawn loh zawng zawng aia a pawimawh ber chu a chaw Isua kha zaninah hian khawvel ina a mamawh ber chu a ni a, kan tuipui ber tur a ni a, eng kohhranah pawh awm ila, eng ang pawhin ni ila Kristian kan ni a, a pawimawh ber Isua hi zaninah hian engtin nge kan ngaih tih hi khawvela zawhna pawimawh ber chu a ni. Chu Isua chuan zaninah hian kan nunah hmun a chang em? Thu kan hrilh emaw, kan zai thiam emaw, Kohhrana chanvo kan nei emaw khang khan min chhandam dawn lo va, a pawimawh ber chu Isua hi, Isua hi a ni. Amah kan Lal Isua khan hei hi a ngai pawimawh em em mai a. A ngaih pawimawh zia chu nichinah pawh khan kan hria a, Philipa Kaisari bial a lo thleng a, engtinge tih kha? Miten mihring fapa hi tunge ni an tih an ti a, chu chu hriat a duh a ni. Zaninah pawh hian hriat a duh dawn a, a rem phei chuan chona te pawh ka rawn siam dawn a ni. Miten mihring fapa hi tunge ni an tih tih an zawt zauh mai a, Zirtirte khan an chhang mawlh mawlh mai a ni. Hei hian ka rilru khawih riau a, eng emaw atang khan tun thleng pawh hian hei hi kan la tuipui mah mah em ka tia. Mi leh Pathian inkar hi chu maw sawi nuam hi kan ti, zirtirte pawh khan an lo ti ve aniang. Miten Isua hi engtin nge min ngaih an tih khan leh chhanna a lo kal tak tak a, he lam atangin Baptist thenkhatin Baptist chu John a ni an ti che, he lam atangin thenkhatin Elija an ti che, he lam atangin thenkhatin Jeremia an ti che an ti a. A nge ni i tikhanin an sawi nawk nawk mai a, ka rin danin Bible chuan a sawi chiah lo va, in duh leh ring ula, in duh leh ring lo na mahni thu thu nia Thoma nih ka ring a, Thoma tih chu Bible in a sawi chiah lo na a, Thoma hi dang awk a nih pawh Bible in a sawi lo na ama dang awk a nih kan ring ve deuh ringawt a, chuan Thoma a ni tih pawh ni chuang lo khan helaiah khan chhanna pakhat a hnungah khan lo awm a, leh zawlnei tua emaw a ni an ti che tih kha a awm a, kha kha Thoma a nih kan ring tlat pek a, khawi atang mah a chhan pawh ka hriat lo ni ka ring ve tawp. Dang awk deuh hian. Tikhan mark hmuh that loh bik hlauin thenkhatin Elija te an te zawl nei zawng zawng tlam tak a rawn sawi tawh sia, chutah chuan Thawma hi ka mitthla awm a, Lalpa thenkhatin zawl nei tu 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 a emaw an ti che hi a rawn ti ve a. Chuan chhanna kha a rawn awm tuam tuam mai a ni tikhan maw? Miten Isua hi engtin nge an ngaih tih hi sawi a nuam a nih ka ring. Vawiin thleng hian mahni leh Pathian inkar ngaihtuah mang si loh hian mi hi kan teh kan teh fo nia maw? Mi lam se a lam dan hrim hrim kha chu kai ka ring chuang lo. Kan ei loh zawng a nih chuan ma kan pe tha chu a theih loh reng reng. Isua nen an inkar kha tha lo a hriatna kan judge tlat zel. Kan ei zawng a nih vek vek chuan inkhawm ngai miah loh chu ani hi chu a kai hrim hrim kan han ti. An thusei danah te, an hawiherah te, an chet vel phungah te hian mi leh Pathian inkar hi tikhanin kan lo sei zuah zuah a. Kha kha zaninah hian thil tul ber a ni lo aniang. Lal Isuan maw a nihna tak. ah chuan a lung a lungawi vak lova hriatna ka nei a, a chhan chu Pathian Fapa meuh khawvela a lo kal a, miten zawlnei pakhat anga mihring pangngai anga han an ngai mai a kha a rilru nat ka ring alawm a le. Pathian Fapa mihring pangngai Eliza te ang vela han ngaih kha tiro. Tunah hei rawn inchei ve viau a, savawm a maw lo ti tlat che ila i rilru na ve khawp ang. Mahni mahni nihna lo lutuk a khatia min min ngai kha chu hreawm deuh a nia. Unaute, Lal Isua pawh hi Pathian Fapa, vanrangkachak ram kalsana ropuina puah hlip thla a misualte tana rawn inpe Pathian Fapa kha Jeremia emaw, Zawlneitua emaw, Eliza emaw, Baptistu Johana emaw an han tih kha Isua rilru hian na ngei ngei a rinna ka nei a. Tah chuan Bible in a sawi chiah lo na a, ka rilru a awm dan kan sawi lawk ang a, ka suangtuah dan, Umm, a tawk, a tawk! An chhang tuam tuam kha, a tawk! Ngawi thap. Tah chuan le, miten tunge a ni min tih tih kha chu a tawk. Engtin pawn mi lo ngai rawh se. Hriat duh ka nei, zirtir 12 te u. A ni leh nangnin tunge a ni mi tih an tih che khan an ngawi thap mai a ni. An chhang zawt zawt tawh miah lo. Engte hi mak duh lutuk. Eng kohhran ngei ni tih kan sawi mai. Pathian hi inkhawm ngai em? Aw ngai e han tia kan sawi mai. Amaherawh chu mak deuh chu a pawimawh lai ber i phiang i piang thar tawh em han tia hehehe han ti tlat zing. Ai a mak lutuk. Thil dang zawng hi chuti hian kan hmai hat a kan sawi a, i harsa lovin kan sawi a. Amaherawh chu keimahni Lal Isua leh keimahni inkar kan relationship tak mai ah lah hian I Isua hi tunge a ni kan ti tih kan kaina puan chhuah Lalpan rem a tih chuan kan witness chungchang sermon ah ka la sawi dawn a. A chhe em em mai ni. A pawimawh awm lai ber Isua hi a ni lei piang thar tawh em tia piang thar tawh e han ti nalh zingah pawhin a ni leh tunah hian vanram hi kai nge em han tih te chiang nuaih lo hin tam a nia. Mi pak nu pakhat an sawi ang deuh a, a huho an chhoh deuh huk chuan ka tel ve ang a. Uluk deuh a a mal te te an tih fek fek chuan ka chiang lo tawp mai a. Keimahni personal relationship tak a kha a pawimawh a nia, chu chu Isuan a sawi duh, a hriat duh a kha a nia. Zaninah hian chu chu ka zawt dawn cheu a ni, Bible in min zawt a, Patel Lal Isuan hriat a duh a ni. A zirtir, a nitin zantina a bula awm thin, a kaiza vengtute hnenah khan maw, khang te chu chiang sa ni lawm ni, mahse Isuan hriat a duh. A ni leh nang nin tunge ni mi tih an tih khan chhanna a lo kal zui zui miah lo, ka mithla lan dan kan sawi leh lawk teh ang. An ngawi thap mai, an chhang lawk lo hian ka hre tlat a ni. Lal Isua lah kha a serious em em mai a, maw? Ka mithla lan dan chuan Thoma leh Jakoba an ding dun. Thoma khan kawpte sang va tuah saw ti tak tak viau nia. Jakoba khan Thom ka chang sual palang ti ka la u Peter kha va hre lo chuti lai chuan Lal Isua maw ai ka mithla lan dan ni chu tu maw min ti an kha chi deuh tlat Mahse Lal Isuan chu chu a ngaih pawimawh ber a nia. Unauteu zaninah pawh fian rial a, a nizan te pawn ka tawngtai ve mawlh mawlh mai. Lalpa, Kuala Lumpur ah hian Malaysian maktaduai 20 zet nangmah hre lo an awm a, kei erawh chuan Lalpa i ni ka ti che te kan ti vel a hotel ah. Zaninah hian unau duh tak teuh chu chu keimah pawh hian hriat a duh reng speaker ah pawh hian ka chhang dawn zaninah hian. Chu chu zaninah hian helai kan lo kal hian kan crusade ah hian a pawimawh lai tak a ni. Kan crusade hi chhunzawm thei loin rawng chu chhe lova lir nghing leh engemaw buaina in min nang thut pawh ni se zan in sermon hi a pawimawh ber. Isua hi engtin nge in ngaih tumaw a ni min tih Chutah chuan le kan hriat ang khan hmuipui pu nge nge Petera rawn tawng chhuak ta hlauh mai a, an thaw huai ang chu. Engtin nge rawn tih kha? Krista Pathian nung fapa chu i ni an ti hlauh mai a. Isua kha a lawm teh asin. A lawmzia hi in ngaihtuah ngai em? Chutah an chhang fuh ta chu Isua kha a ni ang tak. Krista, Pathian nung Fapa Messia lo kal tura chu i ni tih an chhang mai ka. Ka mit ka mitthla lan dan chuan maw a tih hmel te kha a lo bo ta hle ka. An ti a, maw Simon Barjona i eng a thawl e an ti a, a nui sang hian ka ring a chhan chu he i ka hriat sual loh chuan Bible ah hian kei chuanin Petera hi Barjona tia a koh hi hmun dangah ka hre lo, a koh duat na anih ka ring. Tunlai ang phei chu ni se, tunlai Mizo society ang phei chu ni se lang chuan a tih dan tur nia ka rin chu, Ehe, i va han hre thei em em ve John John. Ka ka rilru awm dan nia, a chhan chu tunlai hian Aizawl ah pawh helai pawh a lo ni tho. Mizo zingah hian e inko duat nan chhung tinah hian hming lam double hi a awm deuh vek. Hei maw rem rem tih te, mawi mawi tih te, tluang tluang tih te, zo zo tih te, a rem em ka hre lo, hrang hrang te pawh aniang ka hre lo. I rawngbâwl ka kal hian motor ka hma a sumo tlan ang chi reng reng hian a intar ngeh deuh tlangpui motor ah te khuan maw hei a neitu hming maw E thuam thuam te pawh nia ka hre lo sang sang tih te ti khan lam double hi a awm deuh vek a hei hi eng nge chhan niang tun hlaiin kan van uar em em tih te ka ngaihtuah mai mai a e eng pawh ni se i kha kha a tha tho a chu chu tuna kan sawi tum tak chu Petera kha a koh duat ni hian ka hria a ni Simon Bar Barjona tih hi chu Peter hi chu a ti fo va Simon pawh a ti tho va mahse Barjona tih a koh ngat hi chu hmun dangah hian a awm awm pawh ka hre lo va Isua hi a lawm hle ni ka ring a. Tah chuan a lawm em em zia chu a tawngkam dangah pawh khan an chiang a ni. I eng a thawl e! An tia khang te kha a ropui asin. Tisa leh thisenin a hriattir che a ni lova, ka Pa vana min a hriattir che a ni. Tin, nang Petera ni tih ka hriattir a che, he lungpui chungah hian ka kohhran ho ka rem chhunga mithi khawkulh kawngkhar te chuan chu chun ngam lo vang. Kha vanram chahbi ka peng che, lei chungai phuar chu vanah phuar a ni ang a, lei chungai phel chu vanah phel a ni ang a te ti khan power, thil tih theihna nen khan Lal Isua khan Petera kha a nge ni malsawmna kha a pe mawlh mawlh mai a ni. Unaute u Kristian nuna malsawmna kan nuna lo thlen ve dawn hian maw Lalpa min hmangaihtu, Lalpa chu chumi rawn tihsak rawh ti ni lovin a nihna tak anga Lal a nihna anga ka Lal i ni, ka hmangaih che ni, Lalpa ka duh che ni tia keimahni atanga amah kan duhna leh a Pathianna leh a nihna dik tak kan puan chhuah hi chunglam malsawmna hnar a ni tih te i hriat tur. Nupa nunah pawh hei inngaizawng ho pawh kha a ni ang. In kawppui ten i min hma ka hmangaih che tih tir ti reng ringawt sela i i in duh a mahse in beisei chu maw ka hmangaih che ti ve em em ta che min hmangaih em tih tih maw kha kha kan dawn duh ber chu Anmahni atanga hmangaihna dawn ve kan duh. Tunah hian Lal Isua leh a mite inkarah hian keimahni hian amah kan duh a ni, amah kan hmangaih a ni tih kan puan chhuah hi zaninah hian a pawimawh em em a ni. Krista, Pathian nung Fapa chu i ni. Zaninah hian kan nunah hian Lal Isua'n eng ang tiat nge hmun a chan tih hi Lal Isua'n hriat a duh lawm. Chu chu a tehna a ni. Kohhrana chanvo neih lansar leh lansar loh te, talent ro leh dawn ropui leh ropui loh lam aiin a tehna pawimawh ber chu vanin khawvel tana thil pek hlu ber min rawn pe a, chu chu eng angin nge kan lo dawn sawn tih hi a ni. Hemi thu ka sawi piang hian Krismas hla khawvel Kristian zawng zawng tena Kan Krismas hla ropui intawm hi ka rilru awmzia chu chu khawvel lawm nan a lo kal lin a la lawm se, thinlung tinin hmun lo kian se, lei leh van zai rawh se tih hi nia. Nakinah Krismas in hman hunah pawh in sak hunah i he kan sermon hi rawn hre chhuak dawn nia. Khawvel lawm nan a lo kal a, leiin a la lawm se tih hi a awmzia chu a lo kal chhan ang tak hian lei hian lo dawngsawng rawh se tihna nia. A awmzia chu khawvel tilawm turin han ti ve khang lang ila, Joy to the world, the Lord is come, let us receive her King tih a ni. Chu chu enge kan tih chuan lei khawvel tilawm turin Isua vanin a neih hlu ber a rawn pe a, chu chu leia mite hian a lo kal chhan ang tak hian lo dawngsawng, lo receive rawh se a ti. Tunah hian hei speaker turin min chah a, ka lo kal a, min dawngsawng tha khawp mai. Kan pastor pawh hian min lo dawngsawng tha. Amaherawh chu ka lo kal chhan ang tak khan min lo dawngsawng lo ula chu kan buai khawp ang. Zanin ka thusawi dawn te khan kan pastor kha ding thurh mai se lah hian ka lo sawi ve ang chu ti zel, tul lo tul lo thurh rawh ti zel se. Hmun min kian lo se engtin nge rawn ka rawn bawl thei ang? Ka rawn kal chhan ang engmah ka ti thei lo vang maw? Lal Isua hi eng ti turin nge khawvelah lo kal? Khawvel ama avanga an dam theihna turin tih a nia. Zaninah hian a lo kal chhan ang takin i lo dampui em? Lal dampui a ni rawh. Lal dampui i ni em? Rin dampui a pawn awm. Khawvel thiam lo chan tir turin Pathianin a fa khawvela a tir lo. A dik chiah. Khawvel amah avanga an dam theihna turin a lo kal chhan ang tak a kan lo dampui loh chuan Isua hi engah mah kan lo ti lo a, kan rap bet tihna a ni. Chuvang chuan chu chu a lawm lei hian a lal lawm se, thinlung tunin hmun lo kian se, lei leh van zai rawh se tih kha. Zaninah hian tunah hian Kristian nih ringawt hi tawk lo, i dampui em? Khawvel thlamuan turin a thihna a hneh a thawh leh pawh khan a sawi tam ber chu zirtirte hnenah inchunga thlamuanna awm rawh se. Zaninah in inthlamuang em? Kan thlamuanpui em? Tin, khawvel lungawina tur atana Pathianin a min pek a nia tunah hian kan lungawipui em? Kan hlimpui em? Thalaite zinga ka sawi uar em em chu then chuan in lo en ve mial mai thei a, enge ni zirlai ho zinga kan sawi kha YouTube ah pawh hian a awm in ka hria. Khawvel mamawh chhana Isua a nia, van khian khaw a neih hlu ber khawvel tan min rawn pe a, unau teu a dang a nei tawh lo. Isua aia hlu zawk khi van khian a kawl tawh lo. Chuvangin kan mamawh zawng zawng chhana turin khawvelah min rawn pe a ni. Chu chu kan hei hi pawi lutuk. Nula te u, pa in ngaisang hle, pa hi i mamawh ber a ni lo. I mamawh ber hi pa ni se Isua kha baby deuh ni lovin hmuihmul nei mengrum takin a rawn piang ang. Bike te pawh rawn khalh nghal mai thei. A nia lo. Sum leh pai te hi kan mamawh ber ni se ran chaw pekna thlengah khan Isua ni lovin rupee emaw maw dollar emaw ringgis ami kha emaw a rawn chhung rui rui ang. Mahse Isua min pe. Europe thalai te khuan hria sela ka duh em em thin chu biakin a ruak thep thuap a, Pathian nia Super Sunday football match an khel a, football stadium ah a sing tel hian an au ruih ruih reng a. Hria sela ka duh em em chu. Football hi khawvel mamawh thalaite tihhlimna an mamawh chhana tur ni selangin Isua ni lovin ran chaw pena tla khan football a rawn sawt thla pang ang. Mahse ni lo. Nausen, naupang, thalai, tleirawl, nu leh pa, pitar, putar, thih thlenga kan mamawh chhana turin vanin khawvela Isua min pe a, chu chu kan mamawh chhana a ni. Chu chu zaninah hian kan nunah hian pakhatna a awm tur a nia. Lalthutthleng a thu tur a nia. Isua hian number one a hauh tur a ni. Thil dang kha pahnihna in dah thiam chuan engkim a thiang. Ngaihzawng te kha nei thiang vek, an lawm ang chu aw. Ngaihzawng neih permission han pek hi chuan an tha huai zel thalai hi. Amaherawhchu chu pahnihna awm rawh se. Sum leh pa in zawng a dik Malaysia i hausa rawh u ka duhsak che u, amaherawhchu pahnihna awm rawh se. Lalthutthleng ka Isuan luah rawh se. Niminah khan kan sawi dawn nia ka ti laklawh tawh si a, a lem ringawt ka lan tir a, a lem hmu ve lo ho ka chuan tikhan inrin hmu mai ro. American Idol ah hianin pahnih duh deuh deuh ka nei a, pakhat chu hmeichhia ania, upa leh nghal speaker in hmeichhia star in lo tih ta in ka sawi lo ang. A mipa zawk ka sawi anga chu chu 2011 a American Idol a tling ta Scotty McCreery kha a ni. Ka duh em em a kha naupang kha in lo en hreh ve in ka ring a, a rawn zai kha TV ka en tlem teh lul nen kha mi tum khan ka en ve tlat mai a, a chhan chu leather jacket buang a rawn ha a chuan t-shirt nghawng bial var nalh tak a ha a chuan a lai hian cross kha a rawn awrh a, a chanchin ka hriat hma hauh atang khan cross a awrh avang khan ka han duh ve tawp a mawl mang deuh hian. Tute tute hamstrik in emaw sap hla a nih pawn Jesus a awm ngei tur a ni tiang deuh khan. Chuan ka rin duh a mahse a lo fuh phian leh nghal a. Final round a rawn thleng a tikhan a ti chho ti chho va. A tawpah chuanin American Idol a ni ta mai. A kum a la naupang em em mai lehnghal a kum tling mang lo khan e tleirawl te kha nia. Tah chuanin thar sermon puitu tha tak kha a lo ni chho ta nghe nghe a. Ropui ka ti hle mai. An han an tling chho kha a ropui ngei mai. An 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 khua a haw te kha pui a sin. An khaw VC ten in hmun an lo pe mai ni lo. Tuman lo haw suh se. Heli ka en leh thin tunah pawhin youtube ah hian a awm a. Helicopter in a hawng a, a mak a mak a tamin a khaw han lo phun uai nuai a maw Scotty tleirawl te kha. Chuta i kan sawi tum tak chu hei hi a ni. Pakhatna idol an nian han interview khan an nih a nihna dik tak kha rawn lang chiang khawp mai a, duh deuh na chhan ka nei a. Chu chu ka sawi hmain a dang a behbawm pakhat chauh kan sawi anga an interview a langsar zual te. Nia hian eng ni ngei duh ber an ti a ni. Hang a chhanna te kha ka duh ve hrim hrim a, ni tih lem ah hei ka ni dar i tih ni lo i thaw tan thaw tan thaw leh ni lai tih vel maw nge ni ringtu hmasa khan awm deuh ami ka hre lo a ni tham hian awm ve hrim hrim a khawvel ah hian. Thawhtan thaw leh ni lai tih vel kha a nia. Chuan ani chuanin a chhanna chuanin Ele Pathian ni a ti a, Sunday. Ka ngaihtuah thin a, amah ang rual kha Mizo naupang tleirawl ni ta se an chhanna tur khi ka hre sa deuh vek a. 180 vel hi chuan ele inrin ni an ti ang. A chhan pawh kha sikul kan chawl tih te a ni ang a. Ani kha chuan Pathian ni ka nghak lel ber a ti a, ni ni ah hian ka ni duh ber chu Pathian ni a nia. Enge chhan an ti a, Pathian fak kha nuam a lo ti em em mai a, ni chu weekdays ah an inkhawm ve lo a ni pawh inkhawm vak hlei theiin ka ring lo a. I Pathian ni ah chauh chuan Pathian hla sak kha nuam a lo ti em em a, hei a aw kha thum viau na a, a tenor kan sak tir daih a, Zaipawl ah a kan te khan te an sak tir zawk a ni. Chuan i Zaipawl ah i hmang em em mai nia. Chuan a chhan dang a awm eng eng nge nia chhan dang an tia a sawi leh chu inkhawm ban ve leh hian kan chhungkua hi hmanhmawh deuhin kan hawng khawm a, ka nu chawhmeh siam kan ei thin tih te kha a a duh chhan a nia, ka duh riau a kha naupang kha. A chhan chu Ka nu hian nge ni weekend ah lo chuanin chawhmeh siam hman lova hna thawk rim lutuk a chuvan chuanin weekend ah hian chawhmeh tui taka lo siam a hlim takin kan chhungkawiin kan ei khawm thin a tia a home boy tawp chuan ka ka sawi duh tak kan sawi tawh ange mak deuh chu kha Scotty khanin a kut ding lamah khan i lo chhinchhiah ru ka ti kha mahni minah khan power point ah khan danglam ngamah khan Wristband a bun a, chu chu i ngun a ngun bunah khan a ban bunah khanin I am second tih hi lo inziak a tereuh te hian milar hi e an lo en chik nasa em em mai kan en let leh pawh hian hmuh hlei thei a ni lo en en let mah ula in hmu thiam vak lo ang thlarau mit atang lo phei chuan hmuh thiam a har deuh hlek a chuan I am second tih kha lo inziak kha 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 An lo hmu fuh a, chanchin bumi te leh amah interview tute khan an zawt ta lo mawle. A chhan chu final round a a nihpui Lauren hmeichhe hmeichhia runner up kha khanin khan an inngaizawng ang te khan an ti thang vel a khawvel a, a chhan chu TV an lan dun ngun avang khan. Tah chuan an dem deuh a, an fiam deuh a, hei pahnihna ka ni tih I am second tih kha i bun reng mai a, i nunah hianin pakhatna dang tu emaw chuan awm tihna a ni an ti, an fiam deuh a. Mizo chu ni sela an interview dan tur nek ka rin chu. I am second pahnihna ka ni tih i i i i bun reng vel a tunah hian i nunah khanin tunge pakhatna chu Ange ti a hmeichhia khan en deuh ngei ang a. Mahse kha naupang kha bawl thei miah lo. Ka sawi duh chu a ni mawi lo hmu ni maw tia tih tak em em hian he ban bun hi bun chhan ka nei a, ka nunah hian pahnihna ka nei a nih zel ka tum a, a chhan chu ka nunah hian kei ai lal zawk tur mi pakhat a awm a, a hming chu Isua Krista a ni. Ka duh lutuk a, lo awm ve chu puak kha ka duh ni. Kan paw pha bawk si lo a. A kum rual ka ngaihtuah a, a lar dan ka ngaihtuah a, American Idol turu zia chin hria ang, Mizo Idol aiin an hlawh pawh tlem chuan a tam. Ai kan hre vek. Khati khawp khan khawvel tlang sanga an din lai pawhin maw mite hian Isua hi an lo dah lian hle mai a ni. Aw, i. Min dem lo ula, a hmeichhia zawk pawh kan sawi lo lawk nge. Carrie Underwood kha maw, Aw Lal Pathian i kut chhuak thil siam tin reng dawn dangin ngamak tiin ka lo khat thin zan tiang suar zo zai leh chung khawpui ri thil tih theih boruak zau a lang nen Mizo hlah te khan han sa sela ka duh lutuk a How Great Thou Art an sa vang vang a, hei duhsakin a style ang chiahin a rawn tia a larpui bawk a. Kha nu kha tun hma hman deuh lawk khan i kum khanin i Taste of Country niin ka hria, kha khanin top Country Song of the Century tih a mani an thlang a, chutah chuanin pakhatna chu Carrie Underwood hla a nia, Jesus Take the Wheel tih kha a ni. A chanchina story pawh inhriat kha. Ka sawi duh chu, mi hian maw ka nun ka nun steering hi vuan rawh Lalpa an lo ti a, an lo dah lal em em. I idol ni chung te hian Isua hi an lo ṭih theih em em mai lo. Idol chu sawi lo, idol pawh ni pha lo, dul dul pawh ni pha lo. Khawpui deuhah kan awm a, hotel ah ka ui re maw, ka live in e kan han ti a, unau duh tak teuh Isua kan hmuh dan hi engtian nge tih hi kei zaninah hian tlemin ka cho deuh deuh duh che u. Isua hi an dah lian asin mi hian. Niminah chuan ka sawi nual tawh a, helaiah chu Kaka te, footballer ropui te heng Stephen Curry te, ah khatiang khanin tunlai khawvelah hian mi ropui tak tak hian awm a maw? I sawi tur a tam. Tuna US President Pu Trump-a te hi a personal nun Pathian nena inkungkaihna chu ti lua ni lo turah ka lo ngai a, amaherawh chu pui ang reng riau. I tikhan mi hian Pathian thuin lo champion pui a lo nia, an lo ti tak tak em a ni. Chuvang chuan zaninah hian nang leh kei tehlul hian Isua Krista heti khawpa chu mi chungnung leh mi ropui te a hmangaih ang tho a, a hmangaih keini mi ber te hi engvangin nge kan nunah hian kan dah len lo ang? Chuvang chuan Isua hi engtin nge in ngaih tih zawhna hi zaninah hian Lalpa ka hmangaih che min hmangaih si a, nakinah kan sang ka hmangaih che min hmangaih si a, ka nunah hian pakhatna lo awm rawh. Unau duh tak teu Pathian hi Pathian phakar leh thik thu chhe viau ah ngai su. I nupui aia pakhatna Isua i dah khan i nupui kha rek hlum kher dawn lo. Ai hlau su. Maw? I, i bialnu aia Isua pakhat nai dah avang khan zanin atang hian i bialnu hmu i sawi nghal dawn chuang lo. Ai, engati nge kan hlauh? Zaninah hian khawvelah chawm bawk, haw bawk ni thei tura Pathianin a malsawmna a dah zawng zawng te hi Lalpan rem a tih chuan kan sawi hman angem? A ram leh felna kha nia sawi turin kan la khek a, kan sawi hman angem ka hre lo. Chung chu nakinah Prosperity Gospel te chu a tul chuan kan la sawi ang a. Amaherawh chu hei hi a tawp ka hnai tawh khi hun a kal zel a. Hei hi hre reng turin kan chah duh chu a ni. Zanina ka sawi kher duhna chu a tawp khan nan ka hmang ang ka ti a, amaherawh chu in tul si a, zan a tawp ninga zanah khan inkhawm lo Te kha in awm tawh i ka rin avangin Pathian ni zanin kan sawi kher duh a, zaninah hian thuchah hnuhnung te pawh kan ti teh ang, khawvelah hian kan inhmu leh tawh lo thei vanramah bak chuan. Amaherawh chu Aizawlah pawh ka tia, thingtlangah pawh ka kalnaah ka tia, unaute hei thalai zingah phei chuan ka kum a upa tawh a, ka tal rei tawh lo mai thei a ni. Amaherawh chu kan ram thalai te, ka Mizo pui thalai te ka hmangaih ve a, a chhan chu ka tawngtai sak thin a, Hre reng sela kan hnam kan ram hian ka duh chu, ka chah duh chu hei hi a ni, kan chhinchhiah tur chu Isua hnawk ti ti fuh an awm ngai lo. Chu chu Isua hi engtin nge i ngaih tih zawhna kan chhang dawn a, kan hriat reng tur chu Lal Isua Krista hnawk ti ti fuh tumah khawvelah hian an awm ngai lo. Mimal ang pawhin, chhungkua ang pawhin, ram leh hnam ang pawhin Isua hnawk ti ti fun awm ngai lo. Sawi tura tam lutuk a, amaherawh chu zaninah pahnihkhat chauh kan sawi anga Bible a mi kan la hmasa anga pakhatnaah chuan khawvela Isua lo kal a hnawk lo ti hmasa bertu chu Lal Heroda kha a nia. Kan hria a, a lal thutthleng chuhpui tura ngai nge ni, khawiah nge Juda te lal lo piang chu tih an hmu an hre dek dek kha tikhanin a pheisen ral a khawm a, Judai ram vela mi chi baibukna rapthlak pek tumin an chhuak ta a. I hlim ang tih kha chu sa rih lo ang. Tichuan, Isua hnawl a nihnaah chuan le an tap chuah chuah mai. Bethlehem leh Jerusalem dai vel zawng zawng. Mipa naupang kum hnih chin an rawn rawt tak tak kha chuan Isua hnawl a nih hian e kan lung kan kan hlim thei lo reng reng. Nupa nun te hi a hlim rei tak tak lo. Tin, mihring nun hi a hlim rei tak tak lo. Chuvang chuan hei hre reng rawh u, Bethlehem in Isua a hnawl a an tap chuah chuah mai a ni. Khang te ka sawi zui ka chak hle amarawh chu tikhan ngaihtuah chhunzawm ila a chiang maiin ka ring. A ni leh Heroda khan a ti fuh em? Ti ta ila kan chhang e, a tawi thei ang berin ti fuh lo, a lal rei chuang lo va, ṭhing ka tih dan deuhin a thi. Aih ka hlauh ber ania, thi lo hram ila ka duh a thih ang hian. Engtin nge thih? Rul hu tin a ei hlum. Rul hu thi ṭhing ka ti hrim hrim. Kan naupan lai khan a awm ṭhin a, tunah chuan a awm pawh in hre tawh lo ang, i ṭhalai naupang deuh kha chuan maw rul hu thi ṭhing a ṭhing ania. Rulhut in a ei hlum a ni. Han duh tawk mai ang. Chuan pakhat leh chauh i kan sawi leh engah a ti fuh em? Enge kha? A zirtir 12 te zingah pawh office bearer ni pha ngat an treasurer Juda Iskariotan Isua hnawk a tia tangka 30 ah a hralh a, a ti fu em? He thu ka sawi hian ka lainat, ka lainat phak a ni em ka hre lo Juda hi hrehawm ka ti thin. A teammates zirtir 11 te ropui zia hi ka ngaihtuah a, Juda hi ka khawngaih em em thin ka sawi zawng te hian. Isua hralh a, a ti fu em? Ti fu lo. Tunah hian maw Khawvelah hian ka ngaihtuah a, vanrama kai leh kai lo, vanrama an lal lukhum lam kha chu ka sawi rih lo vang, he leiah ringawt pawh hian Juda hian a van ti fuh lo em? Zan khat chu ka ngaihtuah ka ngaihtuah a, zirtir 11 te hi kan chhui ta a, an va han van nei ka ti a maw? An tih dan te kha chu rapthlak viau a marawh chu khawvelah hian e an va han van nei, an va han hming thang tak tiraw, hming thianghlim ah an pu sup sup. Peter tih ringawt te kha han click teh u Google ah khan Peter Association hi ding se member an tam ngawt ang khawvel ah hian. Zanin ah hian kan tam viau lo a, hetah te ringawt pawh hian Lal Isua zirtir 11 te hming pu pakhat tal in awm loh le le. Aih ka ngam. Peter a in awm em? In awm lo pawn Peter tal. Jacob a in awm em? Awm lo pawn James a tal. Andrea in awm em? Awm lo pawn Andrew tal. Johan a in awm lo pawn John a tal. Kha kan awm kha ka sawi zingah pawh hian awm ngei. Amaherawh chu e, khawvel ram zauah hian zawng rawh u, hei Pathian zarah ka kal ve nual a, Aizawl Mizo zingah hian Juda Iskariot tih hi an vang lutuk. Malaysia hian i lo awm mial em? An awm chuan ka hmu duh nia. Iskariot Lalrawngbawla tih te hi vang tak an ni. Ka la hmu lo reng reng. Tin, unautu, ui hmingah pawh hian an phuahawm reng reng hi ka la hre lo. I, i, in, in hre tawh em? Hei, i, Iskariot, lo kal teh teh teh. Ka la hre lo reng reng. Ka sawi tum chu, Iskariot hi maw a van, van tuai, a van ti fuh lo em tih hi tun a thih hnu kum 2000 hnuah te hian maw a la, a la pawi dawn chauh Isua hnawl kha tih hi ngaihtuah ru. Pathian ropui nan he thu ka sawi piang hian ka sawi ve zia. Jerusalem ah ka zuk kal a, Petera'n Isua a phatna hmun hi kan tlawh tum hian ka rilru khawih deuh deuh pahnih a awm a. Pakhatna ah chuan kan thleng dawn chiah tih hian biakinn lianpui mai hi an lo sa a. Chuan khawvel hmun danga Kristian ten Kristian symbol biakinn a cross chauh ta tha ve ta reng reng lo khan Arpa khuang lai lian em em mai hi biakinn chhip ah khan an lo tar sak a nih chu. Hripeter hi ka khawngaih ngawih. Chu mai chu an duh tawk lo, biakinn kawtah khan a ai te khan lo dah leh a. Ka rilru khawih dan deuh a awm a, ka thlen hma hma khan ka mit a la tlat mai a, Peter hi ka khawngaih ngawih ngawih a, a chhan chu vanram atang hian Lei lam hi a rawn thlir apiang hian a mit tikhamtu chu kha kha ni ka ring a. Maw? Jerusalem a thlir apiang khan khu kher kher khu chu a tul kher kher lo mang e aw hi a ti a ti ka ring a. Che chhiat pawizia hi tih te ka ngaihtuah a, rawngbawltu kan nih tawh hnua che chhiat. Isua phat pawizia hi aw tih te ka ngaihtuah a ni. Tunah hian tun hmaa khulh ve thei tak kha maw? Khawsalai Pavilion kawt velah sawn lim lian em em maiin Lallianmunga a pian thar hma khan thaw loin bottle khat a tlak thei tih te khan lim lian pui mai awm se la a hreawm in ti ngawt in ka ring a mualpho thla lutuk maw? Ka sawi tum chu kha kha la ni chiah lo a, kan sawi kha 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 ka sawi na chhan chu i che chhiat thi pawi thei lutuk tih hi kha kha Petera kha tikhuan a awm reng mai a ni, Israel ho maw khualzin hip duh ta reng reng tih khan. Chuan ka sawi tum tak chu khami kan awm lai khanin a piah lawkah khanin mual pawng hi a awm a, Min hruaitu khan sawtah sawn kan kal dawn lo a nia, mahse ka hrilh ang cheu saw saw, hmun ruak a nia, hei ang Jerusalem in hmun to ah hian tumah an awm duh lo a tah sawn, tin thingkung pawh to lo a ti, hei leiruang tuam ang hian a fai hler a, leiruang tuam chu in hre kher lo ang a tirawl ang hian leiruang tuam chu hei leiruang tuam hi ni i in nu leh pa te in thian te in lo zawn mai dawn nia, a sawifiah dawn chuan a rei lutuk dawn chuan a awm a, chuan chu chu a sawifiah na chuan saw saw. Juda Iskariotan a Lal Isua a hralhna man tangka 30 puithiam hnena pek kir a tum a. Puithiam ten thisen man kan dawng thiang lo an ti a, hmun pakhat an lei ta a tih Bible in a sawi kha saw hmun saw a nih saw, hmun nan chhe dawng a nih saw. A va rap thlak ka ti a. Chuta tanga sermon lo kal chu dik chiah. Isuan hmun a chan lohna hi hmun nan chhe dawng a ni. Eng ang pawn nula hmel tha ni mah se tlangval te u, in va ngaihzawn hma khan Isua a awm em tih kha ngaihtuah rawh u. A nih loh chuan a hmel that poh leh hmun hmun rapthlak hmunah an che dawng a ni. Chutiang bawkin hmeichhia pawhin chu chu chhungkua te pawh hi a ni tak tak asin. Sum leh pai ten min han tihlim viau thin mah se Isua a lal loh chuan hmun an che dawngah chang thin. Chuvangin vawiinah hian Isua hnawk ti tifuh khawvel an awm ngai lo. Bible chauh i sawi a, in lo ti palh ang. Thalai te u, in in ngaihnawm tih tur leh tin patling deuh hriat tur kan vai min phuar khawm tur tlem han sawi lawk ila tunlai lutuk kan sawi chuanin a dik lo mai thei a maw? Instagram queen nge ni i Barbie a nupui hlui Selena Gomez han tih vel te tin kha kha tunah hian Instagram ah queen a ni tawh lova enge ni Kylie Jenner a mi Kylie Jenner in a rawn khum chu tih kha tih tih vel kha chu thleng chuan kan hre lutuk lo mai thei a mahse Min khaikhawm vek thei leh tumah in la tluk loh pahnih rawn sawi lawk ka tum a, pakhat chu rimawi khawvela tlang sang ber a ding i ti mai ang. The Beatles group a an vocalist John Lennon a kha in hria a, The Beatles chu hei kan chairman te ho pawh hian tlangval in Beatles chu an bun hman ka ring a, maw Beatles The Beatles ho lar zia chu maw lar tak an nia. Mahni khanin eng zebra crossing ah khanin an kal kum 50 na nia kar hmasa lawk kha. Khami day te khan lawm a Washington a nge ni London ah te khanin nasa em em maiin an tia ti khan an ti a ni. An mi hi e an lar tawh chuan lo ngaisang thei em em mai a. Amaherawhchu chu kan sawi tum tak chu John Lennon a khan Lal Isua Krista kha tihian a deu sawh a, a pawi asin. San Francisco Chronicle chanchinbu April ni 13, 1966, phek 26 naah an interview tihian a rawn chhuah a. Isua hi chu a tha, mahse a zuitute hi an mawl lutuk a, Kristian sakhua hi a ral vek dawn. Ka thusawi dikzia hi khawvelin a hre thuai ang. Tunah pawh Isua aiin kan ropui zawk, a ti che a. Rock and roll leh Kristianna hi eng nge chuai hmasa ang tih erawh ka hre lo te a ti vel a, mahse a hmaia a sawi chu Rock and roll hi a ding chang anga Kristian hi chu chuai dawn. Tunah hian The Beatles group hi Isua aiin kan ropui tih kha a sawi a ni. Chu chu rawn chhuak ta a leh a tukah chuan buaina a chhuak ta chum chum mai. An album an hal khawlaiah an ropui tehlul nen tawi zawngin sawi ang maw? Tawi thei ang berin kan sawi nge a rei dawn tlat. I The Beatles group an keh zui. An keh zui hnuah John Lennon-a'n single album tha hit tak tak a siam tur thu a sawi a, siam chho tan dawn chauh tiin ama ru silai puak thuai thuai a, pasarih a taksa a lut ta a, tichuan khawvel lelte chu fam dairial a chang ta a, zaithiam ve lo Upa Ngurthantluang damchen pawh dam ta lo. A kha tawi thei ang ber. Kan deuh sawh lam a ni lo. Marawh chu a pawi asin. Anni anga ropui leh lar kha maw khawvelah hian a theih tawh lo ang. Mahse, Isua hnawl hi maw Bible chauh i sawi min lo tih palh takin a pawi asin. Pakhat kan sawi leh lawk, mipa chauh i sawi tih takin hmeichhe pualin. Tunlai khawvela la lar tawp thei lo hmeichhe piang van nei a awm a, a hming chu Marilyn Monroe a ni. Marilyn Monroe kha a turu em a, ka sawi duh avang hianin ka chik ka chik a ni, a chanchin pawh hi ka chhiar nual a, a thih dan te zainah hian ka sawi chip chiar vak lo anga a chhan chu nula hmeltha sermon a han sep chiam kha a fuh chiah lo ve thei bawk a. Amaherawh chu a fiah tawk vel tura kan sawi duh chu Marilyn Monroe kha khawvela kum za chhunga hmeichhe duhawm ber an ti a ni. Anmahniin an sawi dah chuan most delectable sex symbol of the century an ti a. Century khata hmeichhe duhawm ber an ti a. Pui asin, a vanglai khan a hmelthat ngiang a nih ka ring a, saruak ngal ngatin a inphelh a, a darthlalang lian hma dinga insawisel lai tur a hre lo an ti. Rapthlak. Keini hi maw saruak ngal ngata darthlalang lian hma ding ngam chi hi kan ni lo reng reng. In lo ti ve ngawt angin tlan chhe hrim hrim ang hrim chu. He thu ka chhiar hlim hianin Aizep thu cheng lo ruak chu sawi loh hemi fit chan ve bial te ringawt hmai hi ngun deuh a en te hian e insawisel tur hi a tam em em maw. Tuman lo huat awi lo a then chu beng a parh lutuk a hei ti deuh se hnar far lek lek a ban a do deuh angai maw tikhan ha lei hungna a pawn hret tih te tin keimah buai thlak ber chu brightness a tlem tih te kha nia a buai thlak te khan complaint tur hi tam em em engvang engtiangin nge insawisel tur lai hriat loh tih kha a pawi lutuk amah pawh kha a inhre reng a mi pakhat chen dakah ka inphal lo te pasal pawh nei duh lo a ni. Maw khati khawp khan a lar em em a, actress a nia, singer a nia, model a ni bawk a, a chanchin han chhiar leh a turu tawp mahni lawk pawh khan a thawmhnaw hlui te an la lilam a to deuh deuhin an la eng lo va, chu chu a thih kha sangkhat chu 62 daih tawh a nia, mahse ka sawi a, mi sawi khang kha chu an sawi uar a niang in ti mai thei a, marawh chu keimah in ka teh ve na ka rilru puak chhuah ve liau liau kan sawi lawk ang e. Marilyn Monroe hi kum 50 hnu a ni tawh a thih kha, mahse tun ang Khawvel changkang lutukah hian TV ah te a rawn lan hian a thing ngai lo reng reng a incheina te kha. Tunlai Hollywood star te khuan an la copy sin mak lutuk. Tunah hian kan pastor te leh hei pu council a te ho tleirawl lai thlalak kha en ro u. Thing tih chu ka inthlahrung a, a thing miah lo anga maw chu mak in ti khawp ang. In copy in copy ka ring miah lo. Chu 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 thil thil tikhan ti ro 1970s, 80s, 90s, 2000 thleng khanin Thlalak hlui hi an ula e, fashion hi a hlui hma em em mai a ni. Amaherawhchu Marilyn Monroe mak deuh na chu a thlalak reng reng hi a tun thleng hianin i an la vawrh darh chuai chuai a TV ah te hian maw a a thing thei lo kha kha a danglam ve na ka ti a. Tin, a hmeltha chauh a ni lova, a zei tel tlat mai a ni. Khang te kha a piang van nei ve hrim hrim maw. Hmelthat hei thalai ho vin zei in ngaisang hi ka hrethiam riau a Marilyn Monroe tang hian. Eng anga hmeltha pawh ni se tia kal chauh chauh reng chuan engmah awmzia awm lo tur a Ai a nia lo. Chuvang chuan engkim hei i sawng restaurant ah te leh khawlai ah te pawh hian zei hi in ngaisang em em te a khawvel hi dik a ka hrethiam khawp a. Marilyn Monroe kha a zei lutuk ka tia inti ngei hriat min ti maithei a hriat dan pakhat ka nei a kan intawng pawh ni chuang lo. I a zei em em na chhan chu tihian ka ka ngaihtuahna ah chuan khawvelah hian eng dinhmun nge sang ber ti ta ula mi tam ber chhanna tur chu ram ropui America President khu dinhmun sang ber a ni. Hei UN Secretary General tih velah hian an duh daih ang maw? Chuan chutah pawh chuanin President 40 rual vel an nei tawh a, a thlalak an thlalak tar ringawt se an chanchin pawh hre lovin hmeichhia in vote pe se tu ngei duh ber ti ta se vote hmu sang ber tur chu John F Kennedy kha a ni. A chhan chu a hmel a tha a, rorel a thiam a, a dam rei lo a, la naupang bawk sia. Chuan kan sawi tum chu John F Kennedy khan President a nih khan nupui tha tak a nei a, White House a luah a. Chuti chung chuan Marilyn Monroe khan a tibuai thei tlat mai ni lovin a unaupa Robert Kennedy nen a phir vel. Chu chu a chanchin chhiar ula inhre mai ang. Pui tak a nia. Tunah hian Malaysian President emaw i Prime Minister emaw tin India ram Prime Minister Modi te khu kan zinga hmeltha ber hian zuk bem dawn teuh in thleng tawi khawp ang. US President chu sawi loh maw? A phir tak tak a nia, affairs a neihpui a, ruk khan Robert Kennedy nen te khan an lo inkawp reng a lo nia, President Kennedy nen pawh khan an lo inkawp reng a lo nia. A zei dan tur kha ka ngaihtuah alawm mawle, cat walk mai a ni lo a, monkey walk in a kal thin in ka ring a, hial a nia. Han sawi ri tuk chiam kha ka duh tawk e, sawi duh ka nei a. A vanglai tak khan khawvela ka mi ngaihsan ber ka sawi tawh in hria, Rev. Doctor Billy Graham rawngbawlin khawvelah a rawn lar a, tikhan a rawn bei chho ta a. Ani khan rawngbâwl pui atana duh bakah thlarau nun kha vei em em a, Marilyn Monroe kha Pathian thu Isua chanchin sawi pui a tum a. Chuta Marilyn Monroe thusawi chu a run thlak khawp mai, Ka pu, in ni Isua hi ka la mamawh rih lo ve, a ti. A pui asin. Ka pu, in ni Isua hi ka la mamawh rih lo ve. Chumi hnu rei lo te ah chuan a mu rei lutuk, amah enkawltu Eunice Murray, amah a chhiahhlawh ti mai la, amah enkawltu khan a mu rei lutuk mang ang hlauthawng midang punin a room kawngkhar an han chhuahawng chu saruak ngal ngatin a kut lehlamin telephone a lo ban a landline a chauh khati laiin cell phone a lawm lo va, a kut lehlamin pills bur ruak a lo ban bawk a, a lo hum bawk a, tichuan khawvel rose par mawi chu a lo chuai ta. Thiin an chhar a, vawiin thleng hian a thih dan hi sawimawi phet an tum a, amaherawh chu mi tam ber ngaihdan chu amah a intihlum, overdose in a thi a ni. Khami a thih dawn zanah pawh khan a film channa pawisa tam tak tlak chhuahna tur check a hawn reng. Amaherawh chu unau duh tak te u, khawvelah lawmna a kin fo, a nawmna pawh a tawp, kum khaw lawmna dang a awm lo, Lal Isua fak mai lo zawk. Zaninah hian anni pahnih, pathum, pali vel, Heroda te, Juda te, Marilyn Monroe te, tin John Lennon-a te khang kha kan kan an ropui lutuk, A sang lutuk, anni te khi chu kan tan khawvelah kan dam chhungin kan pha dawn lo hrim hrim. Anni pawhin Isua an hnawl kha an thatpui chuan lo a nih chuan keini ang tan phei chuan a ngaihna a awm lo. Chuvan chuan zaninah hian ka thu ka ti tawp mai ang hun ka hmang rei ta. Kan zingah hian lili par mawi ber ai pawhin a mawi zawk e. Khawi zu thlum ber ai pawhin a thlum zawk e. Ka thlaril ram tan chaw tha ber a ni. Lal Isua ka duh ber min hruaitu tan tiin zaninah hian Isua Krista hi tunge ni kan tih ka hmangaih che, ka lal i ni. Ka lo phatsan tawh che a, zaninah hian Lalpa ka zui leh ang che. A chhan chu khawvelah hian nang lo chu ka mamawh chhanna kim tumah khawvel hian min pe thei lo. Chuvang chuan i hnung ka zui ang a, i rawng ka bawl ang a, i tan ka inpe ang, ti a, Lal Isua hi Petera ang a, Krista, Pathian nung Fapa chu i ni, khawvel mamawh chhanna i ni a, ka duh che a, ka hmangaih che i ni, a ni, kan tih theuh theihna turin Lalpana thu kan za tan mal min sawmsak rawh se. Amen.